enga tinge mi ka trampui ngai lo hei hi ka thon tho chu ni zinga ma taka ka thowa ka te mai ni kha zinga ka thowa ti zo kang ti chu na nge ka ti le ka phone ka cheka ka mai ka phia ka ha ka nota ti chuan ni e bathroom ka kalbok ti chuan kan ni man tu ka tan chuan ka in bua se ngai ni tu thuan ka ya ka taksa lo chak theinan ti chuan ka hna ka kala ka theina zong zong ka hna tan chuanin ka hlana a chan chu ka hna chu poisa ka hmu theina tu ka ni wang ni poisa chu kan nun tan hian eng tiang chia poing mo nge kan hret vek kha ti chuan ka hna zon hu chuan ina ka hole fatanga ya a chan chu ka ha da mangai ni ni e na kan tho zo ta chuanin mani ina ha dam kan du vek lom tingu zan ria e ro hun le ta zan ro ni ya ka ha dama tv te ka na games te ka khela kan hun all kan hun thola kan ti thinang thok hak ipun ka tivia ti chuanin kan han tinek neka muthuna ro ni le dek ta ti chuan kan ni man chu azo ta rang mai ma se thwen te u ka hun man dan kha han en le taula eng kim kha keima tan ka hna tan ka poisa tan keima tan vek ani chu wang chuanin midang tan khan hun om lo ga kan ka hun kha keima tan a khat vek chu wang chuan lom midang ka trampui ngai lo midang trampui thei tu chuan ini man dan tu ga khan midang tan rom han nei siam te ranga ya midang ta na i hun i siam tel lo chuan midang trampui na hun hi aom lo chu wang chuan i hun hmana khan midang tan i hun kha da ve thin la midang trampui tu lo niang che